clear tu mi pui zong zong te chi bai fek ule tuna hian kabula pu kel rem thanga chua ani hi mizo film changtu masale su nu nga tak mai ani a voina inkom na hun kan nei thei tur hi kan lom hle a film thara siam ni te kate kan sheng heng hia sha du tam takin yang ti kan ringa abula changa atop thlenga mi lo clear turin kan som chewani am sa in purema chibai ola chibai le tuna hian pastor ini ti te kan shia a khoi phuna nge pastor ini ti te khami shil thengem tuna hian hei gospel baptist church a hian ka thong mek ani chuan film thari siam if isiam ani ti te kan lo shia hi dikrengem dike film lam hi ka tui ve hrim hei piang thar mai la tui na hi chu bau chuang lo mo amaro chu kan ti da ne ro chu ai nang chuang lo ta pian thar ma ti dan le pian thar nu ti dan kha atang vek to ni chu tuna hian Christian movies pakhat kan siam ve a kan siam na kan bultan na chu rei to ma se tun hi kan zo ti chu ni me a kan ti chung hi a rei ve ang renga chu tiang vel chu ni tuna hian ama ka soyang deu khan ama chuan enge ilo lar ve ni khamin huwa khan i re wanga rong bol na te khan yom chawa pastor ni ti te kan lo shia a eng ti tia film ron siam le ta mai ngei ni khalai kha shia ta cha kom nia ni china ka soyang khan film hi kan tuina zom ania pathian ina talen min pek ta ni a an siam le ila ti te chu ril ro hian om ve thina ama ro chu tun ma anga enge kan siam dan kha ya in ang lo ta tun ma chuan rui thei thil tin te po kan lo ti ve thina ma se kha tiang khan ni lovin pathian hena in lan thlapin Christian movie midang tena i pathian an hu ve theina tur le tharaw lama hlok na an chan theina tur kha ril ro om ta zo kha chu wangin chu tiang hoi zong khan siam ta ila ti kha pakhat tal chuan siam ve ila pathian na talen min pek hi aro puina han mang ve ila ti kha ka be sei na chu ni ani chuan a mai film chan masa ti nen chuan ai nang lo do ni mo a thu le kan chan dan vel kha chu I thu ran ni sela keima ril ru om dan le ka chan dan vel kha ai nang don lo ka ti na ni ani chuan film hing te shia da cha kom emi shu thengem a film hing hi nun hi enge ti ani a Philippi bung khat chang som ni kha khami thu kha ani dona tin a script hi goron chang me nga a script kha keima zia ani boka tin hei hi hem script hi two story base ya ka zia ani ama film mi chan te po khai zia khom no ling ka shia ka zia atam zok su ka zia ni mai ro pui hle me zon tunami hi two story base ni ta enge amu nom thei dan tura phua khani thona chungin atak athil thleng kha engam chin kha tel ve ni ani chuan chan te hi how tak veo lo mo khoi huna te ngin lo chan how tak ve ti me yang two story base ka ti awang khan enge athu amun ma te po kha athu anga kan chan kha kan thlen chil kha anga ve ta khami athu a khan entina Mizoram atangin Myanmar te lo ngai ta Myanmar rama te kan vakal tak taka amaro chu ei rambuai ani awang khan kan du na lai mun ero chu kan thleng thei lawa ni ma sela enge athu phau chuak thei tur khan engamo china kha chuanin kan balut thei ni chuan Mizoram le Myanmar te kan kar kia chuan tamzok chu Mizoram a hi kan chang veka tin pakhat ka soi du le chu phai atel boka amaro chu phai ero chu keman hun ka nei theilo em awangin kan kal theilo ta ni nge tun ma ang hian hun hi mani thu ang khan kan mang thei to lawa ko ran thun ngoi om kan nia wang khan Mizoram kan ti chung khan hun rem chang te engama hun ol te kha chu tiang zong in tiang kan chang thin ta chu wangin phai lam ero chu kan kal thei lawa tin Myanmar lam po ni se du thu sam ang pon
kan ba thleng thei lo a se a script phau chu thei dan tur le ani na a hnai thei ang ber chuan kan ti ve ram ani ani chuan how tak fu don ni chu in tia ringe in chan re in chan chung te hi rei bel lo kan chan chung tak hi hun rei li tuk chuan ni lo ma ro chu in bu sai chung he rei ka ti mai tin ama in voi khat sang ni som pakwa ngoro o sang ni som pakwa khan bul kan lo tana ma se chu kan lo kan sol san ta enga maro khol na wa kan sol san ria chuan covid arun ni le bul kan tan le do na covid arun ni le ta kan chol le ta chuan covid zo khan chun zom kan tum ta ni ma ro chu ke ma ni zinga kan thian te mi pathum lain boral sana ni chu wangin a hlui kha arin thei lo kha om nual ani to eng po ni sela tum nge ru be nge sei rundung ti te tum nge ru saru tiang chi te ka tiang deuh khan ngoro ti thawang ti in ril ro ken buat sai le ta chu tiang chuan ka han buat sai ta chuan khami te a hlui tel lo tur khan ka han kan wa chop le kan ang chu chuan athar ang rang khan kan ti le ta ni chu tu na hian hei kanan zo ve ram rama amaro su en the ro chuanin kan lein puwa cha chia lawa kan zo thokhat chu ni mai ani chuan tu tinge chang mi thar hlir nge kan hu don nia i chian tinge ma lo lar sa te kan hu don ni hei nia kan thian hlui te ne na han chan khom vek kha tha kha tia ke pon ka be sei hle amaro chu tam tak chu ni thei to lo mo min bora san min lo bora san ta te po an omatin ni thei to lo na ne na in mil lo te om na huna ni thei to lo tiang chi te kha tiang te po khan pui pasal nei wanga ram chang to lo te pon oma maro chu a thei ang kha chu ka som ve thawa a thar hian tam zo ani ena cha gum to khom mai te ro hlui te po chon tel ve tha ani chu chuan ektia kal pui nge intum heni film hi film pui tlinge ni don short film ang kal tir intum hi film pui tling ani enge darkar ni achuang amaro chu hi engtin nge ka ti don ero chu ka helowa pa 1 le pa 2 te pon ka siam te pon ni mai the ka ron then le pon ni mai the chan chu ti me ang mo tun lai hian film sei lu tuk hi min enan pe lo ti me enan pe lo ti la ka soi sur lo pon ni mai the an pe hun an pe the lo hun an pe the lo chu wangin dor ngak tiang te enga mo dam lo tiang te kha tiang lok dong chung te ni se chu arem chang lu tuka se tu na chun min nan zom tak to chu wang chuan rei lu tuk kha a thalo jok ngam o ka tia pa un le tu ten then jok ila thang ngam te ka tia mara chu engma thu tu na fel ero chu kala nei lo ani chuan in fel hun tur te en thei hun tur te khala shiat lawanga tiro en thei hun tur hi nya be se na chu ka nei thawa tun June thatop emo July thathar vela emo chu tiang vel huna chuanin en thei tu chuan ka be sei ni so tin ke ma hian hun hi ka nei lo lu tuka chu tiang vela chuanin be sei na chu o mani chu ani chuan lo ti chuak thei ta ni ula intia ti nge intum app sa nge ni don chuan so ngin nge in kalpui don ya intia kalpui nge intum khalai ta khasha ta cha hei po hi nia sai thiam har khop me chon chu sai le sai no ke ma tang chuan ka bo zui thei lo thim thima chu wangin tho pui te ne na tangin engtin nge antan thazo khang ti ka ngai tu me ka thu tu na fel fai te po hi om thei lawa app se han da te po kha tha ka tia tin a so po kha tha ka ti thau ni amaro chu ke ma ta na chuanin app se da kha ana khat zo homo so kha chu a that rolin har sa deu ke chu ka boi pui the ni ani chuan enge hemi film chung changa ka zo lo che enge nang man soi du ve shim shiminem nia
film hi tuna kan chan hi a script a hi mo hei hi zirtir nei deuh hleka keima pon kalo be sei khan ya ama ro chu ka tum ang hianin ka chang thei lo ta ni kan siam thei lo ti na cha chu hun ka pek thei lo wangin ni hi hun man nga ya te khan ni khat kan va mang ta chon kan anu a khan kan ti le thei to lo ni en tirnan sum le pa ya chuan pathian khoi na zara he thian te kal tlangin emo I kan buai lo ti me ang sum le pai zong a chuan ma ro chu hun ero chu a thei lo ni thian te min pui thei chuang lo ni chu wang chuan in du thu sa mangin kan chang thei lo ani me ya ta chuanin enge midang ina thir tu te na an lo thir tum dan nen khan a in per sanange mo ti ero chu ka lau thong de wa a chan chu vai khat ron come back na tu ran ye wang khan ta khan zo du che kan nei ka thi ka she chak le thut I enge ama chuan ti mai tiang iron come back iron ti ta ka kha chuan I ama chuan cha bel pa ti de ga she chin che ni mo chuan he mi film hi eng tin nge min shuai don ti kha ka she chak le thut mai nia tuna soi chun som ta te lo I zo na po kha tel thawa chu ron come back na ania wang khanin thalu tukin enan tum ka ring ta da ni enan lo be se yang thalu tu ka mu khan be se don thim thim ama ro chu ke khan ka du thu sam angin ka chang thei box si lo an tum ang khan ni le lawanga eng ma ni lo ti hian min pai khak sang ti ni lo tu ranga ka lau thong de ni a chan chu enge tun lai film chu a chang kang ta an quality te tha an ti chang kang ta ti na thiam te po hian thiam ka tia ke pa ka fak ma tun hnai engamo kum engamo chin te a hianin ma khan son na sa mi zo te po chu wang chuan ke ni chu kan phato lo ni a hlui kan ni wang kan ron ti ve mei khan ni me chu a clear tu te pon riat thiam nan nei lo chuanin an be se ang kha phadon lo hrim hrim mo kalai te kha ke ma po ke in sit dewa chattakin iron come back ang ti kan ring la da ni tin tunai ron zo na taka kha min tra tir le don mi ti kha ke masa lama ka chanto na ti me ang mo kalau chanto na khan ka film ma khan in riat te po ilo nei me the nang poi tragedy lampang po tel thawa lap tel thawa chuan comedy lampang po kha tel thawa khatiang dance lampang te po kha ni vek khomo kha mix kha ni him chuma chu wang tun tu wa po hian khatiang ta deu kha na ram thawa ni awang ha hel om don vi amaro chu ta na lampang kha kan trap thawa maro chu mi dang se min tra pi to lo ve se ke ma ni chau po kha kan ni me the ni amaro chu lo be sei po ti la tin adang kha chuan chu soi nu mix ina tel veka action po tel tho Christian movie kan tia ava action vete po ti mai ni amaro chu ke kha chu mix kha kan rim rima tin Christian movies ni na khan hei ti meng sermon na te engama thil achatani ti me mo khatiam ami anmu thil lo na turin emo tin khatiang kha ti thin ani deuh ang khan prima poni se khatianga mi ril ru engama khoina tu kha pol kha ngai ve hrim ta mix kha ngai ta chuan khami a Christian movie ni na point taka kha tam tak son thre thiam chu ka ringa nun hi enge ti ania tuna kan nun hring nun hi enge ni kan lo piang ve me nge nia antinan nu le pain fa kan nei ta chumi kan fa te chu pui tling kha kan du phota ni pui tling se le kha thiam se ni na sang ron nei se sarkar ha thok em engam moron ni se hausa se risel tha se ti khan kha chau khan nun khan yem ti khan ni chu wang chuanin lo thin na chau khowela lo thin na chau kha nun kan nun chan kan dam chan khan ni lovin khang song kha nun ina aken tel me khan ni ta chu wangin hausa khi athalo ni lo atha sum nei te po athalo ni lo sum la mi thing su in then thei kan ni chuang lo maro chu sum kha nun ina aken tel chau ni kan dam chan ber ni chuang lo kan nun chan ni chuang lo chu wang nun hi enge ni ti lai te kha
kha kha karam be se na khani ta ma ro chu tam tak chuan an kha thiam lo mai the chan chu he lai amasalai ti an chi chatani kha kha an du lo du tok te po lo du tok pol te pon om mai the ya tin tam tak chuan a Christian na lai tak i lo chi ka lo en tu te chuan an kha thiam thawanga a kha thiam kha ni to na chu wang chuan kan du na lai kha eng zon nge ti kha thlir tu tanga an than thiam ka chu poi mo a chadon shim shim chu wangin nun hi enge ti a kha nun chu ato ba chuan Christiani ti kha Christa a chia khan Christa kan nei lo chuan in sum le pai le hei cover ro tu ro thil kan ti song song hi engma lo me ti kha chu wang nun chu Christiani ti he a nga helom to khom mai clear tu mi pui te pon in hak hlel ni ti ka ringa nun hi enge ti in lo clear chawanga hemi program kal tlang hian I clear tu mi pui zong song te ka som chewani zawai in mang tha vek pole